tun chum kan video a chuan Khawvel hmun hrang hranga pawh a la thleng ngai lo thil mak le danglam em em kan India ram chunga thleng nge I han thlir ho don ti ang India ram chunga hmun pakhat Benka district kan tia chuan police station thar din ani a he thilthleng hian chulai bela chengda chu a ti hlimin chutia anma ani beng him tu tur le dan ang thlapa che chuak thei tu tur an nei ve to don ani ti an sha chuan an lo lom em em maya ma se engwangin nge chulai vela om ho te chuan police station thar chu an ngei ven ber ani tak chan ti le police station chungchang chu mitam tak ten ti bera an nei chho tak dan chan chin te police officer fel tak tak te le thokrim tak tak te phena chuan eng ang taka thuruk lian tham nge alo in thop ti te kan in ho dona chung kan zo na chi sang sang nei tak te a chana te chu tun chum kan video chuan kan in ho le don ani police station omsa atanga meter zanga vel chawhla a police station thar chu hon ni in chu police station thara thokho de chu an fel hlom hle maya seita kangkhan chulai velami te po chuan chutianga police station thar an omna hmuna an ron hong chu an lo lom hle maya police officer te po in mipuina an thu sei de chu un taka lo ngai thlak sakin an thei patopin khutlanga boina om de chu an chen fel ba ka mun hle tak taka te po chuan kal thinin mipuina boina an nei te po chu an thei ang chuan an chin fel sak zela he police station a hian police officer panga lai omin chuta an how tu ber chu officer Anita Devi Murmu ania ani hi meche harwang takle fel tak ni in meche police chief ani nge a chunglai vela cheng te po chuan Anita I chu police officer ani na awangle nulamil thatak ani na awang chau hian an ngaina ani mailawa midang te ta na thokrim tak ani na le a fel em awang hian an ngaina hlom viau ani ome heta kan mi soi Anita Devi Murmu hi kumsang khazakwa somko pasaria khan Benka district a lo nei to chung kor thei ve taka alo pianga hetia kumno pangte a police chief a akai sana wang hian an khomi te po chuan an lom puin an za hlom hle maya murmu chung kwa te hi chung ko lian de hung tak ni in an chung ko ho hi an rama inyan lo te hian an khosa hlom fura amai ro chu an chung ko hian sumlama boina nasatak an nei awangin Anita hian school po chu ma taka achol sana anu le apa te chu an lo lama chuan apui ta thin ani nima sila Anita hian school hi ma taka chol san ma sila sum don lama atuin poisa tho chwa dan te chu athiam hle thonga lo nei tu ni a dam chung hun man chu atum lo bur mai chumi wan chuan Anita chuan lo nei tu te hne na tang chuan thlai te chu man tlom te a khar chhongin chung de chu ale na man ai to zok hian bazar ate chuan a hral chhong vele mai zela tin Anita hi mi biang biak thiam tak ani na awang le sum don na lama atui ema wang hian athil zor te chu a hral thei thin hle ani ti chuan hetia bazara thlai a zor thin lai hian thian pakhat Akas Kumar Mangia kumsom hne pasari upa chu charin ani po hi bazara thlai te zor ve thin thawani a chutiang chuan ni tin an pahnia inkom chawin an pahni hian poisa tam jok siam dan tur ro manate an siam thina anwa phe chuan an pahni hian nangil nge jok tho thei dan tur chu ro mana siamin police lama lo tumna ril ro chu an pu veta a te chuan Anita Murmui le Akas minge te chuan an thei pato pa an beya akuma kumtel an tho nuwa chuan atopa police chu an ni ve thei ta hlau maya Anita Murmui le Akas minge te chuan an na tho chu no man ti thinin an thei to pa tha in na chu an thok ve zela Benka district chu muan taka akal theinan khulaya chuan ta chuak thinin chutia an chuana chuan kongpui kama dor nei hote chuan an ma ni an ngai sak de ubek theinan le boina laka an ven him theinan thil eng imote po an lo pe ve fo thina te chuan Anita Murmui le Akas minge te chuan dor nei tu tena an thil pek thin de chu lom taka lo la thinin he thil hian anuwa an thil ti le tur te hi nasa takin aron shil pha hlom thin ani te chuan ni te chu liam ve zelin Anita ile Akas ate chuan poisa tam jok siam theina tur hunrem chang tak me chu an hmule theta a Benka district a chuan police station pakhat che omawangin chuta chemi puide chuan police station a an boina te thlen tur chuan hunrei tak tak te an nga angai fowa
chu mai ba ka mi tam tak te chuan an case chu chin fel masak ani thenan police chu poisa a tham thinin chu thil chu dan om si lawa chuan mitin tena an ti nge ngai an nei tlat to te singa chuan ani ta hial bok ani chutiang chuan chulaya police station pakhat che omawanga boina tam tak om thin de chu hre chuak tharin anita mormui le akas mingi de chuan police station thar chu hon an tum beta a eta an police station thar tur hi police station omna masa atanga meter zanga hla din ni in chu an police station chu an thona masa atanga hlalutuk si lo le an thom shet phak lutuk na tur ni si lawa chuan din anita a le chuan chu police station ina atum ber chu police station masa ina case chin fel sen lo tam tak ani te chu chin fel sak ni in police station thar chuan chulai velami ti om chu a hli ple maya chu mai ba ka an case ni te chu arang theng mira chin fel wa chu an tiam ta bok ani chutia nasataka mi puite midlak toma an be nu chuan chu police station thar chuan mi te pan chu a hlo chhauta viau mai chu mai ba ka he thilawang hian mi puite tan chuan hlokna nasatak ron thlenin anita mormui le akas mingi te po chuan hlokna nasatak an nei be tho boka te chuan police station thar chu dinita in police chief a chuan anita mormui chu a oma akas mingi po chu deputy chief ni in chu police station chuan criminal case sang de chu an chui chin ba ka service dang tam tak te po chu an be zela chu mai la ni lo khomi puitena na thazok an nei thenan chuan na chi sang te chu zon pui thinin mi puitena in lama boina an nei te po chu an chin fil sak zel ba ka chung an service chu mitin an shiat nan anita mormui le akas mingi te po chuan social media te po chuan advertisement te chu an chwa thin boka chung an thil ti de chuan man nei zel thoma se an sum do na chu a hlo tling viaw ani ome chu chapa mitin an case thui ma satura an do pho chuan poisa te chu choibel thinin an pede ureng boka te chuan chung thil ti awang chuan chu police station chu alunin chol hun po an nei manglo hiala annuwa na tho tur atam zel taka phe chuan police officer dang te po chu roibel ni in mi puite ta na an na tho te chu a tha theyang berin an thoka an case te po chu an ching fel te chung chung mai amai ro chu thil engemaw rin lok lo thil a thlen thu thawangin chu police station ina an thil ti chinde chu thok le khata hailanin om don datlat mai August ni som pariat kum sang ni somni pahnia khan anita mormui le akas mingi da chuan an ti dan thin panga yang bokin Benka district kholaya chuan police patrol in an chuak li a heta hian kongbula supermarket an hno chuan inspection nei tora dingin dor chung an balo chuan chu dor nei tu po chuan thataka alo don son ba ka chutia dor an ron tlo chan de chu alo zot boka chu zo na chu anitai le akas te chuan changin an dor chu kangmei chuak thu thei tur laka a him ngei le ngei lo an en fia dor tho an soita a te chuan dor te chu an in dik nuwa anita ile akas te chuan an dorina kangmei chuak thu thei tur laka inve na dana siamang chu an zon fam kim lo tho chu shirin chumi wan chuan dor nei tu pa chu police suna kalvat tur le a poisa choi tur za te petora an shil ba ka chung a boina te chu rang taka chingfel pa tur chuan an shil zui boka ma se chu thil chu dor nei tu pa chuan mak ati hle mai a chan po a mani che akhan police officer dang te chu a dora chuan an local to tho soya chung police officer te chuan a dor chu lo en fia to in dan siam azam lo awanga a poisa choi za tur te po chu alo choi to thu a shilta a chutia a chan in ang che a poisa a choi non le tur chu mak ati tak zet ani ber te chuan chu dor nei tu pa ina chutiang a soita ka chuan ani tai le akas ate chuan chu dor nei tu pa chuan poisa chu a petu don lo nia sha in chu dor nei tu pa chu an vo tak ngala chu mai ba ka an ma ni po in thu nei tu sang jok ten ti tora an ti awanga ti mai an ni thole a poisa choi tur te chu a pek lo awanga an nu le zela boina om thei tur te laka chuan eng thilma an ti thei to don lo tho te shilin thil eng po lo thleng se ama thiam lo vek ani tur tho chu an shil tak mi a he thilthleng hi helai vela mi cheng da chuan an soina sa in police station thar chung changa chuan thil dik lo a omta emni ang ti te chu an ngei to na sa hlum ta hle maya
te chuan chu dawr nei tupa chuan a chunga thilthleng chu mak ati in angai na a hrilo hle maya chumi van chuan dawr nei tupa chuan police station hlui zawk chu va phone in thil omzia te chu avazot via taroya chuta a phone call chu police chief sambu yadav chuan lo changin thil om dan de chu ani ina alo hriat hian mak ati hle maya a chan chu an district a chuan police station thar om ala hriat lo ba ka police station thar din ani ti po chu alo la hri mi alo ni ti chuan police chief yadav chuan thil dik lo engemaw a om ti chu hri thiam ngalin police officer thin khatinen chu dawr lam chu pana thilthleng dan ne chu endik an batum ta a hetia police chief yadav ali atim ten dawr omna an bathlen hian kongpuya chuan police officer Anita Murmui le Akas Mingi te chu an va mungal boka ma se Anita Murmui le Akas Mingi te ro chuan police chief Yadav chu muve om po hian an lo om me lo thung chu mai ba ka chu thil chu an ti thin dan pa ngai ang nilovin police station a kha chuan police officer tu mai po khan police chief chu an hnu chuan za takin chibai an buk thin khani a chu mai la ni lo police chief Yadav chuan police station a khan Anitai le Akas te chu alo la muve ngai lovin tu tinge ti po chu alo hringai lo boka ti chuan chutia Anitai le Akas te hlo thon hmel tak le ama po hmulo der anga anom ta ka chuan police chief Yadav chuan thil dik lo omin a hre tatlat mai le chu vele Anita ile Akas te pahni chu abula chuan kawin thu zo fia chu atum zuya ma se anni pahni chuan police chu man hmo taka tlan bo san tum hian an lo tlan cheve mek boxi nen police chief Yadav chuan police officer te hnena chuan Anita ile Akas te chu vat tur le man turin thupe kapita ani te chuan police officer te chuan Anita ile Akas te pahni chu nang ching to vatin an man tak ngala chutia an man ta ka chuan Anita te pahni chu an hlo thon ba ka an hmel te chu adang ngal vek emo ti mai tur hian tongpo an tong tha thei to lo ani ber chuta Yadav chuan thil om dan de chu ngun taka a in fia hnu in thil dik lo tak mai a om ti chu a hrengal thoya chuta kara an mi man pakhat zok la chu meichhia ani a ma se an police station a khan meiche police an om mi si lo chu a chapa hetia en chian le de hnu hian Yadav chuan chung police officer pahni an man tena police uniform an hak po chu police uniform dik tak ani lo ani ti chu a hmu chuak ta bok ani Hatia han en mai kha chuan police uniform an hak chu atak ang veu ma sila uniform than dile an police badge in bel dan de chu adik tok lo ti chu hmu chu ani a chu mai ba ka chu an uniform hak chu a thui adik lo hle bok ani ti chu an hmu chuak le ta zela ti chuan chutia Yadav fan thu zo fia atum lai tak chuan Anitai le Akas te chu police te man la ka tang chuan tal chuak li in tlan bo an tum li a ma se police officer te chuan rang taka man le thoin hetia an man le ta ka phe hi chuan police te chuan thil dik lo le thil nu za thlak tak mai chu hmu bele in chu thil chu Anitai le Akas te khan an kong shena an da silai te kha ale malo ni ti le plastic atanga siam silai tak tak ang thei tur bera rong an hnoi chu alo ni reng ti te an han chele ta zela ye chuan chung thil te chu an hmu chuan chulaya lo om ve police officer zong te chuan mak an ti in an nui po azahlom hle nge ani heti lai me khian dor nei tu pa Anitai le Akas atena a poisa choi tur za te choi ba tura an ti pa khan chutia a dora local police officer pahni te chu police officer lim an lo ni reng ani ti a hria chuan mak ati hle maya chupa soizil dana tang chuan Yadav po chuan police officer lima changmi pahni ten police uniform ha in kholaya chuan an local fowa mi puiti hnena chuan police officer an ni thu chu lo hril thinin an uniform hak mang chuan thil tam tak an ti ba ka kholai boina te po chu an hlong tur hian an lo chingfel ani ti te chu a hrita veka hemi ni wang hian chulai vela cheng mi puite po chuan Anitai le Akas te chu an lo hre chiang viaw ani ome chu mai ba ka kong pui bula dor nei tu de chuan an dor chu tlong taka akal chun zum zel thenan le boina tamzok la ka tanga an him thenan Anitai le Akas te chu poisa engemaw zat an lo pi to thin ani he mai ba ka heta thil mak le deuh mai chu chulai cheng tamzok te chuan police officer te pahni Anita ile Akas te chu poisa an pek chuan boina la ka tanga an him thei tur ang hian anin ngai thlata ani lo puin an boina ni ti chu
an chin fil sak vat thei dawn ni in an ngai tlat bawk chu ani awme amai ro chu mi then kha te phei chuan police officer tak tak ti aya an tha zawk tho chu soin zona tam tak chu an nei ve mi alawa chu mai ba ka chung officer pahnih te chuan an na tho tur chu an hria chian ba ka an hna te chu thataka thok top mai in biak te po an non biak em tho te chu an lo soi ve tlat thong ani te chuan dor nei tu pa thu soi chu ya da wa chuan mak ati hle maya engtin nge police officer lema changmi pahnih te chu hun rei tak chung chulai hmuna chuan an du ti theya an lo om thei ti le tu ma man le hria chhuwa po an lo la ni lo chan chu a hre thiam lo hle maya te chuan ya da wa chuan rang takin amni man te pahnih chu police station a hroi ngal tura thupek pe in thu zo fian nei turin an ti da boka chu mai ba ka thopui dang te po an la ne chu a ring hle bok ani hetia police investigation an ne na le Benka district cheng te chu thu zo fiana an ne na hian ya da wa chuan police officer lema chang pahnih an man te khan an lem chan chu akoma kum chung an local pui to ani ti te chu a hre chuak ta beka atira chuan mi puiterin hlonan mi puite chu tran pui thinin an thei pato pen mi puite tan chuan an thoka te chuan hetia mi puiten an ringta oma alan hnu a hian dor sang te chuan kalkwal ta thinin chung dor te chu an endek hnuwa poisa te po an khon ta thin alo ni hei ba ka hian police officer lema chang hmeichhia zawk anita mormui phei kha chu mi puite a chuan atlana in mi zong song te ngai na tle zaron alo ni man hial maya mi chemel thatak ani na le midang te biang biak a thiam na te mi te chan pui a pe na awang te hian mi zong song deuh tho chuan an ngai na hlom ati thei ome chu chapa meichhia ni chung le kumno pangte ni chunga chief of police ani thei awang hian mi te po chuan an hmuhlo tlingngal em bok alo ni mase adek taka chuan Benka district a hian mi che police officer reng an om mi alawa police station tharpo kha hon alo ni me alo nima sela chu te chung po chuan anita murmui khan police station thar kha adin theya chu mai ba ka aming po ati tha in midang te a tran pui pe em a hemi wang hian mi tam tak te chuan anita murmui chu an ha tho na rin omin an ha tho tor tlin takin a tho ba ka police officer dik tak te anglawin bia ka nuamin an har sana nei te po kha a chin fil sak zong zela chu chawala ni lo an bula te chuan fiam thu te thoin lim takena oma an chung ko zingami angmaya an enchin thu an soi ve hial mai in anita murmui chuan police station thar an hona chuan thil thoro ka om tur ani lo tia lo soi thinin chuta an hna thomana chuan cheng zakwa atanga cheng singli thleng an lak thin tur tho te le poisa an lak tam le tam lo chu an hna tho a har sat lawa ai nga lo tho asoya chu mai ba ka chulai vela cheng da chuan police station thar chu an ring chau ni lovin an tlongun hlom hle maya chuta chuan an boina nei te chin filna na an poisa choi po chu ani tai le a thian dang da chuan an hna thona chuan a phu po an ti hlom hle nge a te chuan chung thil song song de chu a hriat nuwa ya da wa chuan makati in a thong tak zet ani ber an mi man te pahne chuan police officer lema an chang chau ni lovin police station lem an hon ba ka ro man na fil tak nen police station lem chu an kalpui thlapani ti te chu a hre ta vek bok ani heng ba ka hian police ten mi puite hna chuan an boina te chu ani tai le akha sati khan an chin fil sak che lo chu an zot le a chuta mi puite chuan mak tak mai hian an boina te chu chin fel ani tak tak ngai lo thu chu soin mitam tak te chuan an boina te chu chin fel ani theina na hunrei tak tak an nga thin thuan soya ma se chutia ri tak tak nga thin chu thilni phung ve renga an ngai vek thu an soi thung amai ro chu hetia ri tak tak an ngak thin chung po a ngaya an la nei theina chan ber hi chu police station dik taka te po khan an boina te chin fel sak an ni theinan hunrei tak tak an nga ve thin tho wang alo ni a chutiang ang chuan anita mormui le akhas mangi te po khan an station chu kalpui ve in hunrei tak tak mi puite chu an nga tir ve thina te chuan police chen an han chui zel taka chuan anita mormui le akhas mingi te chuan mi puite boina te chu engma an chin fel sak lo ni ti le case lo lu thin te po chu hunrei tak tak te lo delay sak thinin mi puite chu hunrei tak tak an case sa te chuan an lo nga tir thina amai ro chu mi puilam ero in chutia hunrei tak tak lo nga thin po chu rin hlel na po nei chuang lovin ngaya an lo nei mi alo ni chutia an chuan kum khat chung chu anita mormui le
khasmingi te chuan an police station lim chu an no kalpui char ti na ni chu te chuan police ten anita mormui le khasmingi te an mana thu an sofia khan atira chuan anita mormui le khasmingi te khan thu engma an seidu lawa ma se police ten na sa zoka an nora thu an zole ta ka chuan anin puang ta hlau mai chuta an seidan chuan an phani hian bazara chome zo thin an ni a chuta chome an zor lai chuan dor nei tu te chuan police officer local thin de chu poisa te an no pi thin ani ti le police uniform ha a local piang te chu an ngai sangin mi pui te chuan an za ngal em a amai ro chu police officer te chu an uniform tel lo chuan mi pa ngai ve mai an ni thu an sei thung te chuan chu thil chuan an pahnia police officer lema chanchak na ro chu ron potirin puan thui thiam hna chuan an vakal ta a chuta puan thui tu la chuan puan thui a thiam im awangin police uniform a thui te chu police uniform tak tak ang mai hian alo chhoa te chuan chung uniform te chuan ataka nei mawangin kan en mei po hian alemani ti po chu a hria chawng lawa chumi hnuwa hmanraw te chu siam le en silai lem te chu an siam hnuwa atak ang theibir turin an siam le a chung an silai lem te an konga an han pai chin bel chuan alemani ti reng reng po chu a hria theimi alo ni te chuan chutia ani tai le akha saten police te ma chang tura an thil ma mo zong zong te an nei vek nu hian ani tai le akha sate chuan ama sabira tan chuan midang ten engtin nge an lo ngai ti sha turin police uniform ha chung chuan kholaya chuan an vakal chhuak ta a chutia police uniform ha chunga an chhuata ka chuan an rin lo tak mai hian mi zong zong mai chuan an no bi tha in za tak hian an lo pe hlum tamaya chuta dor ngak tu then khat phei chuan poisa te po lo pe in an dor chu thataka akal tlon zel the nan chuan an lo ngien ve bok ani oma ti chuan chutia an chhuak ma sak berna atanga an lo be se ai de ya thil akal tlon ta ka chuan ani te pahni chuan nuam an ti in malak dan tur thar te po chu an ngei to chhuak ta zung zunga chutian chuan hunrei lo te police te ma an chan atanga an poisa tho chwa te chu alo tam jok fe bok nen an lom ta hle maya chu mai ba ka customer biak shom tak tak te le thil du tui tak tak te ba ka sol tak tak te chu biak reng an ngai te lo bok nen chumi wan chuan ani tai le akha sa te chuan an chome zor thin te chu ti top de ya police te ma chana chuan anin solving ta zok ani te chuan police officer lema an chan rei tak tak nuwa le mi tu vakma ina an rin hlel lo ta ka chuan ani tai le akha sa te chuan police officer tak tak ina an tho tur le an ti thin te ai chuan an pahni chuan an thokrim zokin police na po chu an thokra zok ni in anin ngai te hial maya te chuan hunti aliam zel hnu phe chuan an ma nia chuan engine tok na chu lo piang chawin kholaya te chuan an chuak tam tak le maya henga te hian police patrolling chu nei thenin dor sang sanga te an kalkol ba ka alem chuan an be endik ta thin alo ni amai ro chu chutia an poisa tho chwa te atam tak tel tela chuan do amna thin long ron nei chawin an ta na a lok zok ani ringin police station lem chu an din da top maya chuta an rin dan chuan police station thar an din chuan mi pui te chu an ma ni thuwa local khomhlamin poisa tam tak an mo chwa the an in rin ba ka police officer lar le mi te za ron tak an ni ba the chu an in jing hle bok ani te chuan ani tai te pahni chuan police station dik tak omna atanga meter zanga le ka hla om guest house lo in heta an guest house lo hi police station ang che che a an che hnuwa police station lem chu mi pui te man thei turin an kalpui ta a chu mai ba ka an police station chu alo chang tlon jok theinan tingtlang khwa tangin police officer lema chang tur mi chu chorin heng an mi chorbil te hi ni khata cheng zanga hloin an chor thin alo ni te chuan an police station thar chu mi te chuan lo thar ta zelin an chan puina dil turin mi pui te po chu ani telin an pung ta tel tel maya nima sila chu police station chuan an station an kalpui dan chu amak hle thung etia an chan puina dila mi pui lo kala piang te na chuan aman chu lo lak sak zelin chumi hnuwa in lama lawa hong ri turin le an case te chu lo ngai chang reng turin an ti ta hloma heta hian mi puin engwanga police chu na thok muang em nge an ni tia zona an zo chuan ani tai le akha sa te chuan na tho tur tam tak an ne wanga anin dei lo thin thu an lo shil thina te chuan chutia an sei chuan mi pui te po chuan lo ring ve zelin he hi achan po police officer tak tak te po hian station a case lo lu thin te hi an chin fil mon thin wang alo ni chu mai ba ka
thlakhat emo kumkhat emo hial nga ngai te po hi case tam tak chu om thina wangin mi te chuan ani dan tur ve renga chuan an ngai mia to a chumi wang chuan chu police station lempo chu police chief yada fan ani taile aka sati thilti aman chho ma zong umhne chung kha chu an local pui man to ani de chuan investigation sang an nei zo hnuwa yada fali atim de chuan police station lem chu valu chho chu an tum ta ngala chulai mun chu in le in inkara kongzim taka chuat kalin police station lem hnung lama chuan an kala chuta kongkhar thinga siam chula umin kongkhar pon lama chuan police station tak tak ang che hian notice board chu da ania chuta chuan thilpui mo hria tur te chu lo in tar ve thlapin yada fali atim te police station a an balu hian police station chunga chuan police officer lema changmi pathum bi ro chu an va hmazui le a chutia police officer tak tak te an ron kalta ka chuan chungmi pathum te chu an hlau thongin an thilti swal te chu an in puang ngal rengot ani ome te chuan chung police officer lema changa an man te zinga chuan hmeichhe pakhat Juli mangi an dia chu ombe en chonu chu police station a chuan le Khawvel jak fel tu angin le receptionist ang hian alo thoka anina a seidan chuan police station a thona hmun chu police station lem ani ti a hria thu chu asoya ma se chu ta thok tura an soma chu a hlote a that ema wang khan alo pom tho thu asoi heta anin pon atang hian police chuan police station lema an thilti kwaldan song song te chu an hre thei ta vek bok ani amai ro chu police officer limzinga an man pakhat Akas Kumar ve thung chuan rin lo thil dangdai chu asoi vele tlat mai chuta asoi dan chuan police station a thona chu police station lim ani ti reng reng chu a hriat lo thu soya tin chu police station a chuan a hlo alo thabok nen a hun lo ka le zel turata na e zona ngel nge jok ani abe se wanga thok ani thu soya heiba ka hian a thona police station chu a le malo ni reng ani ti le ama po chu bum alo ni reng ani ti te chu asoya in police station lema a thona awang hian criminal record anei pha te chu a oi thelo thole arin lo thil tak ani thu chu a sui ve tlat ani ome te chuan police station lema chuan police chuan job application form somni mu in housing application form zanga chuang an hmaboka chu thil an hmu chu atanga chiang te em mai chu police station lem chuan mi zanga chuang fe alo bum man ani ti chu alangta a chu mai ba ka police chuan silai lemte police uniform pali te le na thona na an man thin mobile phone pangala chu mu chu atel ani a chung an evidence mo zong zong te atang chuan anita mormui le akas mangi te ba ka an thopui mi pathum te chuan police officer lema an chana wang le mi an boma wang khan church an nei ta ani hetia police officer lema channa khesi India rama hian ala tam lo hle maya he khesi case dang lo omsa to tinena adang lambe na takni in mitam takte po hian hetiang anga police officer lema chana mi puiti puisa lak sakhi anti pha fo thin ani ome chutiang zelin kumsang ni somni palia ringot po khan hetiang lampang khesi a om tam hle maya September tha khan kumsom pria ta upa ni thales kumara bihar me so police uniform le siam she chengnoi ni manjet dan phallawa anzorna atanga ale wang khan manani a tin ni thale sa hian heng a thil le te hi ha chhokin police officer angin a in soya mi alo bum thin alo ni heba ka hian November tha po khan Madhya Pradesh sa mi pakhat Anand sana chu police uniform ha chunga midang te poisa alak sakawanga man alo ni le boka heta hian a phone an in sakna police uniform ha chunga police station bula le police motor bula thla alak na chu alo om chawa chungte chu anana chuan police officer ani ngei ni ti chanan mi te chu alo hmu te thin ani ome ole kan case in lai khan hanlet le lokila police ten investigation anni zelna atanga alandanin ani taile akha satikha khang an thilti a apul tum tu ber kha anlo ni lo ti chu hria chhuani a police station nema khan police officer paruk lai lo omin a paruk na le abul tum tu ber chu bola yadaf alo ni reng mai amai ro chu bola chuan a tho puite police ten an man vekani ti a hriat khan rang taka tlan bo ngalin police te po hian ton thleng hian an la zong mek bok ani Benka district police station lem chungchang tang hian mi in midangte buman tumna hian thilian tham tak tak anti the ni ti hi ngai thatu te po in che chhuak thar li ila
mi reng an hmelan dana wang maya ring ngal ringot lavin chiang takin mirin om an ni ti le an rin tlak ani ti kan soi thei ma chu an laka hian in hnam hnoi tam lo hi a hima chuwan chuan kan nun te fim khur takin i hmang zel te ang u